Lallianmawia Pachuau official YouTube channel thir tu le ngai thatu zong te chibai vek ule Lallianmawia Pachuau in min boral sana tangin kumsom thum pali zet aloliam ve tareng mai Hlaphuah le sakte ariral mai lo na turin avon that na tan YouTube channel kan han siama thei angin Hlaphuah le sakte kan khungkhoma hei bakah hian medangin Hlaphuah an sakte ama suna hla te po kan da lu tel zela Lallianmawia Pachuau kai hnoi thil kan hmu le hriat ang chu kan da lut zel don ani tunruma hian Lallianmawia Pachuau CHANCHIN le a chhehvel ti thupui mangin episode ranga then turin ruwa manna siamin bul kan han tran don ani a Lallianmawia Pachuau CHANCHIN hi aboral hlim khan lelte weekly editor pusidin thangan alo buat sei to a pusidin thanga buat sei kum hi ka hria sual lo chuan kumsang kha zakwa somriat pariat ani mai thei kumsang kha zakwa somkwa khan Lallianmawia Pachuau chungten midang lam Lallianmawia Pachuau ti in kan buat sei veli a he menu hi chuan are chho deuh tawang wanga henga CHANCHIN ziana bu te hi chiar tur le mu tur mumal awm to lo nu kumsom ni pathum zet liam nu kumsang ni som pathum khan ama ming choin Lallianmawia Pachuau sangkha zakwa somruk pathum tru sangkha zakwa somriat pasari thi in kabuat sei vele ta a kumsari liam nu nikum kumsang ni som ni khan abu ming ngai thau mangin ama mi ennonin bel ngai te bela pai ngai te pain ama aya changtlung zokin chhut ni na kati chhuak le ani hetiang ani chung hian Lallianmawia Pachuau zai ngai na a ama ngai sang tu ten a CHANCHIN hi kan lo la hre chiang tok lo hle ti voin thlenga zo na kan dona tangte hian a hriat theya amalama kan soito ang khan he channel kal tlanga ama ngai sang tu te hril hi atula hriat na alo omta ani ale khabua kan zi ang diak chuan kan soi lovanga chipchiar taka soidon chuan hun adu reidon bakah a CHANCHIN pi alam hamtel du chang alo omin a boi thlak thei don awangin apoimo lai kan lor chho don ani chipchiar zoka hredu chuan a CHANCHIN ziana le khabu sidot book room lama longa event mai ni ta se a thao me Lallianmawia Pachuau hi October ni ni sang kha zakwa somruk pathum khan borai khua a alo pianga an unaw hi an vain som an ni a an unaw zinga naupan berdot tu ani an chungkwa hi kutna thoka eizong an ni a anu le pa hian chhoh ma te la in ran an vul boka sanghadil lian tak nein chungte po chu an enkol tel bok ani anu le pa te hi pathian tri mi pathian a in ngatlat mi an ni a apa hi khotlang le ko rana in mang zai mi takni in zai pol hruai tu hlun ani a zai pol hruai a chol san nu in lengkhom zai hruai tu kum hlun ani chho le ani apa hi milung leng mi ani a Lallianmawia Pachuau po hian a chhun hle ani anu le pa te hi an boral ve to a apa hi kumsang kha zakwa somkwa pali khan a borala anu hi sang ni le pathum khan a boral ve thung ani tuntruma hian anau pan lai a mizia le zirna chungchang kanon soidon ani Lallianmawia Pachuau hi a pian tira tang renga ruwa khaw le au nau pian pui dangte aya lian bik ani a apa po in zana azun tir don te hian a lian bur a hi ati fo thin a u nau dangte anglo takin anau pan lai tang hian a lian bur bi kani alo puitlin hu po hian a pian pui u nau dangte ai sang ni in fitnga le inchiriat lai sang ani thingtlang a piang le seilian ani a thingtlang nau pang dangte ang bokin thangkam savave sangaman te asat ve hle a henga po hian a thian le arol pui a kom thin ten an pluk lo hle sawa a per la thein kutlong ringot po in sangha te hi aman treu mai thin a nau pang harwang le lu zau tak thian te zinga po in thazau berpol ani anau pan lai tang reng hian athil ti reng a ulukin adu tui thei hle a
thil ti mai du lo mi takani anau chia zolian zola hi nau sen lai boral ani awangin u nau zinga nau pang berchan achanga anu le pa le au te laka apang chang ve thei thin hle a chuti rwal chuan au te thu a oin aza thiam em thung loi si ani anau pan lai atang reng hian chung le khat te mangai thei tak mi ani a achung te tan po mangai let ve lo thei lo tur khopa mangai na larun mi le lanami ani nau pang dang te ang bokin infiam na lampo ati ve thina football khelna goal aveng thina apuitlin nu na thial ITC a training lai khan training ho le na thial tlangwal in khelna vela goal aveng vele ti lo chu infiam na lam hi ati chun zom talem lo ani anau pan ngai tua mi biang biak thiam tia soi thin ani a ai upa aza thiamin khongai na le mangai na nga tak mi nia soi thin ani bok mire thei ama aya kho sakhar sa jok le pian phunga rol ban lo a mu te hian a khongai thei em a namdang dai po ni se anei rem chan ang chunin atan pui mai thin ani ule naw le thian tha te chunga anei awi ngai lova atulani phot chuan anei ang chun po seng hre lo mi ani mani in ring tok tak mani thudu ti mai thei tur khop ani a chuti rwal chuan a ai fing jok le rem hrian na tha jok ni a hriata chuan in lam le ta an rem ruat na lungoi taka pompui le mai thin mi ani thung mithil du uluk mani kut chuaka lom thei em mai ani a eng thil po ti se adu to ka ati zo to te hi a en le ta alunga dum ti hria tak mai hian akut chuak chu enin anui ver mai thin ani miro pui le ming thang mi ming tha te hi angai sang em a an chanchin te hi angai thlang nuam ti ber te ani thin heng te awang po hian ni ang ama po hian ming than hi achak em thin ani zaidam tak khanti turang chi hi ani lova thin chetak ti thei tur chi po ani chuang lo angai dan lo ang deuh hlekin thil kalin thin rim viau po ni se a in beng dai ram thin mi ani a in sum theina anga em a anun kha ama hian an hne ani ber mai nupui fanau te duat thiam mi ani a midang ten ati lutuk ma ani anti tur khop hiala duat thin mi ani thian te ne na cholhui kil hawemo eng thilemo ti ni khwa te hian anupui fanau te hi a thei khil ngai lova ei bang an nei chuan a phone ho sak ram thin ei bang om lo po in hotel ami a lei ho sak ram thin ani tun hnuwa han ngai tu let le hian anun kha alo toy don wang ani ang hetiang em a anupui fanau te aduat thin ati thei rum hialani aril ruwa indu na le chapauna te lo om ve thin ma se atilang mai ngai lem lo akum kha tlemin lanau pang deuh ma se malam hun thira ngai tu na seng na sa thei tak mi ani ama a ti tur om ne so taka hlen thin mi ani a adang lam em na pakhat chu ama thil local ati tur pol ni a hriat le chanvo pek reng hu phur na nei ngai lo mi ani a theya in ngai tla thin ani a in ngai ang hian ati thei deuh zel mail thin reng ani kumsang kha zakwa somruk pariat khan kumnga mi ni in sikul akal ve tana hemi kum hi chuan an sikul kaltran kumte ani boka achung te chuan atlang nel na atana kaltir ve mai an ni ber chutia akal ve mai ta kha chuan kumsang kha zakwa somruk pakwa khan e pol chu azo ve tamaya kumsang kha zakwa somsaria bi pol chu zo le in athiam theile nge a kumsang kha zakwa somsari pakhata pol khat azawa kumsang kha zakwa somsari pahnia pol ni kumsang kha zakwa somsari pathuma pol thum zo le in kumsang kha zakwa somsari pali chuan loki chera middle english sikula lutin pol li chu abei ve tanta ani middle english sikul hiala thlen chho ta kha chuan ama po chuan thanhem ngai na changte re chho ve tana
tram exama te chuan ati tha pahnih zinga atel chho ta a vanduai thlak takin kumtop exam alo hun chuan adam lo tatlat maya exam po chu a pe thei talawa mizirtir tu tele achung te chuan poi anti ema kum sang kha zakwa somsari panga alowin her chhuah chuan kumtop exama atel ve thei tak lo awangin apa chu an headmaster hna kalin afapa moite dinhmun tur chu awazot ta a an headmaster chuan kan lo te sanga atlin dana thu in promotion chu kan pe mayang chu alo ti ta hlau maya ti chuan sikul lu alo hun chuan an zirtir tu te chuan subject ni English le arithmetic a chuan an lo test ta a alo thiam le maya kumsang kha zakwa somsari panga chuan pol nga chu an zom tir ve ta ani pol nga a hian athiam thei pathum zinga atel ve le ngal maya an zirtir tu pakhat hindi teacher pusang nu na chuan Lallianmawia Poli po damlo na wanga exam theilo promotion kan pe ka wanga pol nga kan zom tir mai po in tluk talove trang na samai ro ti in azir tir nau pangdangte fuinan aman pha hial nge ani ti chuan first term test na chuan second division a atlinga second term a first division a atlingin pakhatna ani a u Lallianpui chu pahni na ani thunga zirtir tu ten scholarship mutur pol tina tangin athiam pahni director hna recommend tur antia chuan an unaw chuan report tur anita a ma se unaw mu chu moi lova an riata wangin a u Lallianpui aya chuan pathumna midang chu anda ta a moi te nen chuan chu mi chuan scholarship chu an muta ani kumtop exam a chuan moi te chu second division a tlingin an pola chuan pakhatna ani kumsang kha zakwa somsari paruk chuan sikul ngaya bok pol ruk azom le a hemi kum hian tram exam a first division a tling ve in an pola pakhatna ani a hemi kum hian an sikul Lokichera Middle English School chu Sarkarin exam center a aron mang taboka annual exam chu hundanga exam ngai lovin an sikula chuan an exam theita ani annual exam chu an neita a result chholai hian a ule apa nen aizol lama an zin lai takani a result chhuak ti a hriat vele education office lama kalngalin a result chu ama in alo va ena Lokichera Middle English School result chu a hnuai lama an lo tar ani oma ming chu a han en thladen dena a thian te ming zona F ti alo in tar tam deuh nge ni ama soidanin kan result ka han ena ka ming omna ma a ka thian te ming zona F alo in tlar tam dewa ka ming ka han mu tir phat chuan ka ming zona first chu F emo ka ti ve thuta ka phuzok nge ani ati hial ani kumsang kha zakwa somsari pasari chuan Christian Ramthar High School a Paul sari azoma first drama palina ni in second tram le third drama pakhatna ve anita thung ani kumsang kha zakwa somsari pariata Paul riat azom le a hemakum hian first tram exam a an pola le sikul pumpuya ti thaber ani a an zirtir tu te chuan an mani subject lak thewa ti thaber ani awang chuan lom manatan lehpekah ziak lo bu an pe a hemi kumatang hi chuan a lehkha zirna ta na poimo lehpekah chu ama intum chawin lei angai meu talo ani kumtop exam na po an pol le an sikul pumpuya chuan ati thaber ni in first division a atlinga sikul pumpuya ti thaber tele mathematics le science subject a ti tha te lom man education department atangin mark somruk pasari point panga percent mu in certificate of proficiency in science and mathematics adonga he choi moina hian cheng za akengtel ani kumsang kha zakwa somsari pako a pol kwa zirin first drama pakhatna ni in second division a atlinga second drama po pakhatna thau ni in first division a atling le a kumtop annual exam a po pakhatna thau ni in first division a atling le ani kumsang kha zakwa somriata pol som azira
hemi kum hian ama po aphurin beise na sang tak aneya sikul lu alo hun le don nei chuan ama chuan diklo riau phul lo riau na omin achung te chuan an hria a an han zot chianga mizoram puma pakhat na ni ain beise awangin sikul thazok ni a hriat aizol khopui lama pol som chu zir adu alo ni a chutina na chuti in achung te chuan a u te pathum an lo omsa boka wang chuan aizol khopui lama pol som zir chu an phal sakta a chutia an phal sakta ka chuan ama po chu a phur le ta em maya an headmaster pu hd pa chung an hena chuan transfer certificate chu adil ta a an headmaster chuan alo phal ozong talo maya a thei chung chu sikul danga ilu ka phal theilo ka sikul ti hming thatur ber ini a itilui ani poin ka uina chehi how to lian jok te hnen thleng poin ka soi mayang alo ti tabur maya chutia an headmaster berin alo uiderna awanga alo chan dan chuan a uiderna alom rualin sikul thade uzok beiseya eizol khopui lama kal ngei chu adu sia apa chu punin an headmaster chu mu saka dilpui tur chuan atile ta a apa chuan an headmaster chu mu in tongka ngei chuan awa soipui vele a ma se an headmaster chuan ama alo chan dan ngai bok chuan alo chang le thawa chutiang taka uider tu an mu chu han thin rim vak chi ani bok si lova an ril ru chu aboy hle a moite chuan a u te aizola ommek te hna chuan eng po ni se kalo chho phot mayange ti in a han chhota a u te chuan St Paul's High School chu an lo be sei pui chin ta a dil na te an thelu ma chuan aizol lama u anga an lo nei St Paul's High School zirtir tu pusi thang zola thak thing tlang venga mi chu behma saphotin Paul kuat thlenga adin hunte chu an entir veka pusi thang zola po chuan chutia azirna hun hmalam dinhmun te a en nu chuan an sikula lu ta chuan alo ot ve hle maya enga tinge Paul kuwa azir don khanin on dil lo le o kan sikula hian sikul danga tanga lo lu tur chuan Paul som hi chu kan la lut ngai meu lawasin eng po ni se kan ho tu lian te hna kalo soi ve shrimange si chu alo omin ka hria ti in alo thla a chu an lo ngak ta a anu dewa chuan si chu alo oma ma se midang tan kan ho tu ten an reserve a arem thei to lawang ti in alo chang ta a ti chuan sikul thadang nia an soi sinot high school chu an bei sei le ta a an han zo chuan kan lo test photange an lo ti a chop chil tak chuan an test tarum ruma mi pangata na sit lo ma chuan mi somli pariatin an tesa chumi ta jinga chuan pathum na tlingin lu chu an lo phalta a an ho tu then khat phei chuan an sikula lu ta tan an lo I der ve hle nge a chu tianga test par tlang vek to a lu thei mai to ani nu chuan a u te chuan an han ngei tu awang wanga an headmaster khan transfer certificate po pechuak phal lovin a uidel hle mai kha ani si a nu le pa mu phak lova han om tir chu nung chang sual azir tel lawang ti hlau thongin moite hna chuan heti hian antita a kan tum ber sikula kan ti thei ta box si lova hole mai la KR High School headmaster khan awi der hle box si che a Paul som chu khuta zuk zom le zok mai ta che ti in ani la u te thu oi chi le thun hial ngai lo chi lo ni boka a thazok in ti chuan ka hnial lem hleinem alo ti ve tamaya naupang ber anga en ani boka anu le pa ngai khan alung kha alo leng em to mai alo ni a ti chuan boraya hothale in KR High School a chuan Paul som chu azom le ta zok ani hemikum hian ama ayana sa chuan a beita a Paul riat atanga Paul som thlenga an zir chu azir lor ta a question paper hlui kum thum liam ta mi te zong chuakin ama chuan note te ain siam chop ta a chutianga tan chuan kum chan ve zet hun amang ani anot siam sa te chu an zirtir tu te po in an ho sak ve mai thina
achang le an pola te chuan zirtir tu in dei lo kara zirtir tu ten class an lak tir thina hemi kum hian selection te sa chuan tel velo adil angin an zirtir tu te chuan an phal saka aman poimo nia hriat te chu ena zirna hunatan amang ta zoka kumsang kha zakwa somriat pakhat alo her chuaka metric exam chu alo hun chhota a heti hun lai hian KR High School hi exam center a sarkarin alamang lova kortha khua exam angaya kumsang kha zakwa somriat pakhat hi sarkarin kortha exam center atana aron hon kum chi ani a metric exam tura akal don chuan chung inkhom na nen a chung te chuan an thla a heta hian an zirtir tu ten an fak derna rang te chu soi chua ani a an headmaster pu HD pa chunga chuan Lallianmawia ang hi chu an wang ngotang midang lam tak chu ani e keile zirtir tu dang te hi aza thiam em a sikul chunga kher lo po kanin hmuna apianga chibai min buk zel maya meizial alo zuk po in zirtir tu te tu emopo hi min hmu chuan apai vat zel maya mi aza der thiam em maya ni lom om ka tingot mai ati te an class master pural thom lian po in Lallianmawia hi chu midang lam tak chu ani e athil ti reng hi a hne so em zel maya alom om ngot mai ati te puthang lura po in Lallianmawia ang hi chu tu ma kala zirtir ngai lo hrila piang hi a hre thei ngal zel maya mi za dana thiam boxi ati te polriat azir kuma an headmasterin grammar a an test na a full mark a hmu a full mark pek chu diklava a hriat awanga mark khat a pai then sak hial thu te an zirtir tu ten a chung te an lo hril te chu soi chhuak ani a chu mi zo apa chuan Daniel abungli changsom ni panga chu chiarin trong trai na ten nei ani hnuwa metric exam turin kortha lampan chuan an thla liam ta ani kortha an thlen chuan exam te chu an han tran ta a an exam ma saklama chuan moite apo chuan ti tha a in ti ve hle maya ma se mathematics an han exam chuan ti tha tawak lo chuan a in hria a hnuwa in lama ama a han in test vel chuan lung hi oi thei te tlat lo maya an exam le tura po chuan phurna anei ta lo hle maya atuk chu an chola borai lama le langa kal tur an om lo maya a exama alung oi lo ema wang chuan ati that lo thu le a hnual thu apa chu lekha thonin a hrilta a langa kalte bok hian apa in aron chan let na lekha thon chu anon keng ho le ngala apa in a lekha thon na mu vele chuan ti hian a chang let ngal wata ikal dona pathian thu ka soi kha hrengreng ta che lalpa chungnung bera chuan kan chunga adu angin ro rel ka ti kha moite i chan to ka lalpa rem ruat ani maya lom lungai lovin i mabak chu rirudam takin beizel ro ti in apa lekha amu vele chuan aril runa te po chu adam deuh huaya ti chuan amabak chu abei le ta a exam lai hian lekha hi azirna sangai to lova metric exam po hian chu tiang tho chu ani reilo te a chiara pona chingchang ala chuaka awazai le vak mai thina midangin an hmu chuan makhi anti em mai thina examin ilo kala izir hi kan hrengai mangsi lova tia an han zola chuan tuna chuan zirna hun ani vak to hleinem exam hun thiam sa en non thuak hun chau ani to alom kan exam le tur subject hi claim han en chuan atok kaloti maya sin ti in a chang mai thin mi then khat le examiner te nge pon he naw hi exam turin a lo kala lekha hi a chiar ngai lo emoni azai vak ringot mai athiam vek nge athiam lo lutuk zir ngai na thelo zok o angai tu om ngot mai te anti hial ani examan zo chuan mani kholama theu an hota sanga ani po chuan in na thlen vele enge i exam te chu ian om moite ti na pa chuan lo zot fata ani chuan second division a chuan katling phave ma na le ati talek maya
Mizorama lan phak ve hial in ring kha ani a ama po chuan tlania mai in ti hle a result chhuak hun po chu a ngak hlel lo hle ani metric result chu aron chuak ta a Mizoram puma first division atling chin mi zazi nga chuan somli pariatna a han ni phave a ti thalawa in ti te lul nen chu tiang zat lai mai zinga somli pariatna alani pha po chu ama po chuan mak ati in alom le ling hial jok nge ani a metric pass hi adu ang le atum ang ni phalo ma se a chung ten lom an ti awangin borai khotlang a sikul kalna KR high school le khwal khwa aleina te zong som khomin lom sak ani a heta thu soi tu an zirtir tu pural thuam lian a chuan Lallianmawia metric pass na first division hi tuna BA kani ai hian ni le thei ni se ka du zok ati hialani hemi kumvek hian loki chera tuna zol nom veng pui ti tak branch oime in care high school ati thazol te lom sakna hun mol zola ro pui takin an buat saya heta hian a panen vatel ve in an sikul pum puya ti thabera an thlanga lom man an lo pe a an zai tir boka sikula ti ming that ema wangin khotlang mi pui po in an chuangin lom thu an soi ve molani moite hi a high school kalchung hian an sikul hian first boy an thlang tluan chuak para a zirna kong engkima KR high school record siam tu anita ani kumsang khazko somriat pakhata college chu PUC a PU science la in a chhun zoma hostela a oma ma se hostel chu hre omati awangin aizol college sa inson chawin in lama tanga zir thei PU arts lama ain letle ta zo kani an college sa chuan student union a assistant social and cultural secretary te an cheltir ve nge ani heti hun lai chhaw tang phe hi chuan zai lama akal chhaw ta tak zoka aril ru po lekha zir le zai lama angkhat rengin a peto a PU azir po hi college sa an zir bak chu in lama azir chun zom ngai ta meu lova a unauten lekha hi izir klem ta hle mai anti point metric a kan zir to nu deuh vek kha ani hloma a har sa hleinem ati san mai maya exam don chorkar ni vel chung azir ve dewe ti lo chu first year pi wa zir chung hian lekha in lama azir ngai lo ti thei ani heti chung hian second division a pasin pathumna alaron ni phak ta thau ani first year PU exam zo chuan an khuwa borai lama chuan chuk thlale taria kumsang khazko somriat panhi kumchan ve nulam le sangkha zakwa somriat pathum kumchan ve malama chuan har sanna sang awangin azil lai chu achun zom thei talawa second year PU hi a exam tluan talo ani Lallianmawia Pachuau hi adanglam em na chu high school kal lai khan lekha chiar hun hi a in siam thlapa chu mi minute chung chuan heng subject hi ka thiamang ti in ama a in tuk thlapa atumang chuan athiam thei zel ani lekha le zai hi azir kop ani deuh bermaya subject thiam tur a in tuk athiam to chuan chingchang ala chuaka kholaya awazai vak maya alo lut le a subject dang zir tur a in tiam minute chunga athiam le vele alo chuak le a azai le vak mai thin zana lekha zirnan hun amang tam lova a hriat to chu a thei ngil le mai ngai to lo thunga voi thum vel a chiar chu a hre thei zel mai ani metric a zir kum khan hun ola nei manglova a leng chuak ngai meu lo a zir lai a zir bakah zai a zir tela Hlaphuah lam angai tu bok nen thon thu te a phua saden muanga thon thu tongkam zul deuh hian love story pakhat chu a phua ve a ma se le khazir le zai zir adu mai baka Hlaphuah lam angai tu nen a in dei lo dewin a hria a thon thu phuah lam chu a chol santa ani hetiang hi Lallianmawia Pachuau in zirna lama a hun mandan ani a hetiang khopa le khathiam thei hi PU zolovin awmta ani adam rei lova kumsom ni pathum le thlaria chung chau he khovel aron zin ve a adam chung hun za somriat
kha a lehkha zir hun chung hi ani tila kan soi sual om lo ve ole heti chin hi tuntrum episode atan chuan nita sela episode lepekah chuan nupui fanau lama adin hmunte sarkar hna a thoh dan te Hlaphuah le saklam bakah cassette siam thu te soi chhoh kan tum don ania thlir tu le ngai thlatu zong zong te in zawai chunga lom thu kan soye